Awle tun tum kan en tur hi bawngkawn durtlang road a thil thleng a ni a zan in dar riat vela thil thleng a ni kawng a rawn hnawh phui vek mai a hei lei min hian a turu khawp mai a motor a thiar tur chu ni se motor engemaw zat a ngai dawn a ni han chhiar tar a han chhiar ta ila an thu ziah hi zan in dar riat bawr vela bawngkawn durtlang road a thil thleng a tlang a tlang hun tur hriat a la ni lo a helna thuampui durtlang road ah lei min te a awm ve tho vangin hmun thenkhat chu a nalhin a che hle two wheeler tan phei chuan a harsa zual tiin a rawn post a ni. Khi hian an tauh la an turu zia khi maw mihring han tel palh mihring han bet del palh ta se chuan dam ngei dam lo hrim hrim a ni mipui te pawh kan fimkhur leh zual a ngai a fur in fur a la intan dawn chauh a nia ruah sur nasat lai te a nia. Chin khanin ka chapal a ti tlat in ka hria a buai thlak thin a lo rah sak nge ni chapal tak takin. Ngaihtuah ta ila khi kawng khi a lian tham ve dawn a ni han en ringawt pawh khian a zau tham ve a khi a bul vel te khi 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 lei min khian hnawh phui vek a ni dawn a hnawh phui vek a nih hmel a khi naktuk zingah emaw zanin vel chu mipui an buai nasa viau maithei a ni. Bawngkawn Durthlang Road kaihhnawih a Durthlang JAC thuchhuah Joint Action Committee Young Mizo Association Durthlang khawthleng Thuchhuah Durthlang khawchawitu ramngaw kan neih zinga kan ro em em leh Mizoram rotling khualzin te tana hmun nuam Aizawl khawpui boruak thianghlim siamtu awm chhun tlemte zinga mi Durthlang lei tan kham ngaw leh helai kawngpui mawi tak te tichereu leh tichhe zawnga mimal chenna insak sumdawhna hmun leh chuk tuh huan atan tia tun hnaia nasa taka sawsam a nih leh Hemi avanga mipuite dinhmun hlauhawm leh thla bar taka kan awm ta mai khi Joint Action Committee Durtlang khawthleng chuan pawi kan ti hle a, kan rilru a na tak zet a ni. Helai hmun hi khualzin leh mipuiten kan hlawtin kia kal thin pawh kan pung mek zel a, kawngpui leh kia kalna tur hmun pedestrian footpath ring leh behchhana dawr siam phalna pek a ni leh ta zel hi pawi kan ti tak zet a, he hmun hlu tak hi humhalh a tihchhiat belh zel a nih loh nan rang taka hma la nghal turin sorkar thuneitute kan ngen a ni. Tin, Aizawl khawpui kawtchhuah kawng pawimawh Silchar tlangdung khaw mipui tam tak ten tukzahna kan hman hi khampang hmun awi a nih avangin khuarel chhiatna mihring siam chawp ni lo a thleng fo thin a, hetiang a thlen thul a. Helna kawng awm chhun Zawngtui leh Selsih Road pawh ngaihthah niin siam that a hlawh lo thin hi. Tuna kan sorkar thar hian mipui mamawh hria a, a rang thei ang bera min siam that sak turin kan ngen tak meuh a ni. Aizawl khawpui tana hmun hlu leh mipui tana tangkai kan la neih tlem te zing ami Durtlang lei tan khama thing leh ramngaw ti che ro zawnga Hmalakna awm mek leh la awm zel thei lakah te Durtlang lei tan ṭaw Bawngkawn kawng dung ti chhia a, a tihim lo zawnga hmalak meknaah hian mipui aiawhin Joint Action Committee Durtlang khawthleng uaime intelkhawm chuan a humhalh leh venhim hna thawk turin engpawh hmachhawn huamin theitawp chhuahin ke a pian zel dawn a ni. Doctor Lalrammuana, Secretary, Zochhuana, Chairman. He news hi Bengvarna news atanga lak a ni e.